kan judge te hian enge soidun nei o in ngai thlapot teng o ole mai hi kan kom thanga oma azai ngai thachina thiam mani lai ron thlang thiam hle maya kala du deuh mai ron thlanga chung ko hla ania khang kha ke zilai dang te po khanin in chung ko khanin sachine mo ka helawa in chunga te khan lo sakchin tu ni khami tiang hla kha a thalut tu kani lo cheng vela kan run chunga ti khamo mai zai thiam lutuk mai tunge zir tir che ka lo zo lok thei cheng em tunge zir tir che ke mai in ka zir Ivan thiam ve ipai chuna ni nge yang ipai Henry a tro izai thiam tu kan lom nu tu ke nakuma praise na kan lo be sayang che lo la ding lok se I tu moi pa ming kha ming pum Henry zau nun thara pain azir tir that vio ni kan ringa chuan I voina on perform film te hi thil kan present don ni hai hi bengang